chibai le vek ule tuntuma chuan thawnthu ngaihnawm tak mai kan ngai thale donanga he thawnthu ngaihnawm tak mai kan ngai thlak tur hi Tumpangchal nge Saithangpuii ti ani a he thawnthu ngaihnawm tak mai a ziak tu hi Pu James Dokhuma ani a athuma hruai tlema zong hi han soi hmasa ila he thawnthu hi thawnthu omsa be chana ka ziak ani a ma se chu thawnthu omsa chuan thawnthu ming title anei chuang lem lova tin thawnthu lar tak po ani lo aniang mi soivel po ka hrevak lo ma se thawnthu omsa zong ani meu mai chu thawnthu omsa chu a sei vak lova ma se thawnthu zirtlak le omzenei tak ani si awangin chu leimu amangin atuam tu le a chei moina ka siam belta ani he thawnthu hi lian do te u naw thawnthu ang dewa din mun har sa taka ding mihring ding chuak le ta chanchin ani a thawnthu in kan mi zo khosak zia le kan mi zemut nu min war chhuah dan chu thudang ni se thawnthu changtu mi zia a en ton tur do theina le tumru na te rual el na le dik na te alanga chu keini mi zo thang thar te tan hian en ton tur poimo ber ani si awangin le khabu nge ya in thoro chhia tlak ni a ka hriat awangin ka ziak ta ani ti in thuma aneya toite in kan han tilang ani zanre ei kham chuan dar zo za thum khotlang wal ho chu zandang ang bokin zolbuka an chuak le a an zinga chuan thingsai tlangwal buan chak tlungira le ai thang vunga po zolbuka ria tumin an chuak ve a an wal upate an ron lan ve ma chuan dar zo tlangwal ho chuan chung thingsai tlangwal buan chak pahni te chu buan puya an lo chau fiama ma se an ni pahni chuan chhun lama thal ro sur ro pui van onin a chhut hrepa wanga chawdewa an in hriat duna wangin an phadewa chuti lai tak chuan dar zo buan chak intive an wal upa sang tuala chu alo luta sang tuala chuan mi thu holam le kal lampo ngai tu hleilo chuan na thawak tak mel hian kan thian te chu i in fiam angu o in fiam na chu dana lom le puan kha pete u ati pa chuan ama po chu a in veng sek ngal tamaya chu ti hrimhrima chauta chu thingsai tlangwal te po chuan phanoi muang chang to lovin an in veng ve ta ngala sang tuala han in vai vel kianga lo ding dar zo tlangwal fe te a an ti mai ne na chuan sang zola chuan kha kiang ro ka chonin a hemang che ti pa in mai wang sa zet main thingsai tlangwal buan chak lo deuh zoka an soi ai thang vunga nen chuan zolbuk chuat pui ta ata chuat zol zau pui maya chuan an in keu thak maya a topa zong khotwal tlangwal nge chu a chak ta zoka sang tuala chuan mai wang fe hian i chak hle mai i local le huna zong fe te ate ang po in an lo buan ngam ve to ang che ti in mei nei takin fe te zok chu a tong khoma chutia trulova musit tak le ngala a minga han lamri kher le noi chia lutuka kiang ro ka chonin a hemang che ati kher chu fe te chuan angai thiam lo le maya ma se fe te chu lal khwa le tuya milang sar lo tak fapa ani an hnu mana sang tu lala chu lal upamin lian munga fapa an wal upa alo ni si a chutia deng khong taka sang tu lan atong khum lai chuan fe te chuan lung oi lo tak hian sang tu la chu amel ka a sang tu lan thingsai buan chak ai thang vunga a ne ta chuan a tha ati thowa ala buan lo chak lo zok tura aruat tlungera po chu a chau chuak le ta a tlungera chu thatho om lo taka lo tho chuakin keizong in buan ka thiam ve lo ka ne bik lo to pangche tinang nang chung chuan a in siama ma se aril ru taka chuan dimdoi hau lova sang tuala chu soisak atum ru ran thunga wal upa si chutia tlangwal no pangzok te laka a ram dan pur chu angai thei zong ani bau lo maya ti chuan tlungira in siam zo chuan zoi ra in sang tuala chu apom ve ta chat maya a hrom dan atang le a veilama anak nema a do dan atang chuan sang tuala po chuan thapui tak chua a trul don ani ti chu a hrethiam ngal maya tran a han la a ma se sang tuala chu tangman ei lovin zolbuk bangdeng dot khopin adu le abina adu le phoi vok tamaya chuta zet zong dar zo tlangwal an phurta
an wal upa pakhat chuan fe te nang han buan fiam ve te reng reng i hne bik ang zong katilo ma se in fiam na na kan upa a thlawang haunan buan ve te ti pa in puan ven tur chuan an han vom zem ngala chutin na chu ti in fe te chu a tho ve ta thama ban chat hian tlungera chu a han poma tlungera po chuan fe te an a han pom chu tran angai don ti a hreve ngal maya zathum khozol buk chuat pui ta zola chuan dar zo tlangwal zanu fa rual zet le pa ho chuan thing noi to mai pui enga chuan an bial lui maya tlungera buan chak zia le thiam zia hretu le fe te a chak dan le thiam dan hreve ve tan chuan ka khorin ti ang maya ni a chak zok tur hriat hlei theilo khopa in ter tok tura an ngai pahni an ni zolbuk chuat zola chuan a thok khatna atanga thatop chuin tran an han langal ve a fe te a chuan tlungera ne hrim a chak wang ni lovin tlungera a ne chuan sang tola a chak lo ti na ani dona wangin thei top chua atum renga chu wang chuan thingsai buan chak buan po chu a hre lo pha ani tlangwal dang tela chuan mu chian theilo hlawin zolbuk thing noi tel chu an mai pui chhea chuan an vom lut zut reng mai boka chuta tran an han la a an in pom an vir zoka fe te a chuan zolbuk bazar chuata an bin chuak vorkai khului maya tlungera chu tlomangai ngang ani ang a tho wata an bei thale ngal chat mai boka chuta tran an han ladun zet chu an tangta fe te po chuan a chakna nei zong som khoma a thiam na mangin zolbuk ong paka deng rok khopa a han bin hlom le zet zong tlungira tlom ta chuan nui sang chung hian dar zo tlangwal chaklo zok ma in min chin rep si chuan midang zong buan ngam tur chi kani talove min ngai dam te u khai thian te u ti in ngai dam adil ta a thingsai buan chak ming thang atlang tluana ming cher khopa buan chaka an soi tlungera meu fe te an a han ne ta chu dar zo zathum khotlangwal chu an hlimin an thom an ngei mai ma se chu ti lai po chuan sang tual thung chu khoya nge alo bik bo man hriat ani lo mani lo ma a buan chak a in ti ve te lul nen a ne lo fe te ber kherin a ne ta si chu a zak ani ang chutia lima an dur lai fashion po a mel alan lo dana a zak ve le ni turani a bowang fang mai ani tlangwal leng ho chuan zolbuk mai pui nung puaka ai pa ho to fual ti chu ngai thla in meilum chu an kil loi maya an sadot pa chuan kan sa chuan khoilam tluang tak chu zo ta takang mo nimin pia te kha chuan lal lei pui lo a akut ruk na athar hle maya lungleng khwa local te khan na changlui kama a hnu thar an mu in kan ram ngei ron pan ni a an hriat dana chang dang kan chu ala tum lo ani chok ang a han ti a tlangwa leng ho pakhat chuan akal hlalo topang kan ram chunga nge ala om chiang vo in po kapaten phun hnoma khokonga a thoman thria alo ti a chutia upa ho ti an ngai thla chu leng ho an ni to boka tlangwal then khat mut chuak zol te chuan mut mun an rem ta hloma fe te apo a fe ha awang le atuka lom lova fe tur ani boxi awang chuan amu ve ta a chutia an ram chunga sapui ron tlalu ta chu in rin reng tulin an thria a satla ral khel om thut thei reng ni a hria ta wang chuan englai po in thin thi in amungai lo ti tur ani amut muna po puan aveng renga chit mai thei turin zolbuk thing noi da na bangkil birulaya mai cher chit khat arol ruzan reng boka chumi zan po chuan a in ring hle a mut muna chuan thian te ti ngai thla chunga beng chi in thom eng emaw hlek a hria chuan in beng kang mewa ngai thla in amu hi lo ani ange ti mai turin a in ring renga ma se an sapui kol chu rin a in a rea vokniak zon thla ani a chumi zan chuan ruwa phing phisiaw asurin khuwa a cheng chera furpui tak ani awangin daivel po an dai dar lovin khokar kong chenin anim le to a chuti hun lai chu kum khothila sapui nai lai ani in daivela an in lar du hun ani renga
chu mi zan po chuan khowar a hnai lam to in zandang ang bokin bazar veng lam atang boka ar khuang chu ron in tranin lalmual lam ar ron in kai tho phei zelin ar pachian khuar khuang tur thla in khong ri chu chiartina ari tluk tluk hloma chu khuan hmasa ar khuang nu khoi lam an la khuan tliar lai chuan pem veng ar pa pahnih chau chu an lo la in khuan chok chen thung boka chu ar khuang chu zolbuka amut muna fete chuan mumeng ngoi reng chungin alo ngai thla khiau maya chuti lai tak chuan zolbuk char lam korkam veng fema mei thai in hnuaya an vok chu sakei chuan aron la tamaya vok chu angek thota anei tu nu chu atre chul mai boka chu vele fete chu azuang thova sa atla e ti chungin azuang tho chuaka satlak na lam zolbuk char lam korkam mei thai in lam chu apan ngala sakei chuan avok lak chu alo ti hlum mana ma se mi pui an pun khom ran em awangin an su thla mana fete an amun azuk thlena sapo thui fe a nu chuan zolbuk riak tlangwal te po in mei thai nu in chu an zuk thleng thla ve hloma chutia mei cher enga mi pui pung khom an riak loi lai chuan a thlang lei pui fing zeta la tur atang chuan fete a chuan heta po hi vok pakhat chu atlureng mai aron ti lau chu an han ral hriata chu sa chuan an hriat lovin vok dang pakhat po alo keu man to reng chu ni in an upa pakhat chuan hetiang sa hi chu sachim om tak ani chok mai eidu mangsi lova ran kalpa zut chi hi sa zonga za ngai lo tak ani thina wangin mihring po aza lovin phim khura tulania ati a po chiat anhai to le a zan khat chu ro pui asur tluk tluka zan khua mai chuan asura chumi zan chuan nularim fashan po a wa chu a hlei theilo khopin khua a chenga fete po chuan len chuan mi ni a hriat lo wangin zolbuka upa then khat chuang lu tram te ti chu ngai thlak jok tumin thutmun arema an ti chu ngun takin alo ngai thlakhiau maya upa ho chuan an tlangwal lai chanchin te an nula lo kom thin le an lom nu hlui chanchin te soin an khupa puan suya vaibel petin an upat pui dang te nen chuan an hun masalama an nula lo rim thin te chu in dem fiam chung zelin ti dang danga an pakai chho zela pakhat chuan kan thu danga lai chuan kan lal nula mol mai hi ani chilti pu tu ber mai chu ni ati a upa pakhat chuan ni etiro kan tar to si kan mit ala tar ve si lo takana tlem lai khan tu ma mu a in ring lo che kan yang chu an kom chara an char up chunga a in bual lai an kom chak tlanga naupang savak khoi cho tur khaw ka ve tumin ka phok te renga an char up chak lambang tlabal to ong atangin amal pui ka zuk muwar thiang rual mai chu kapum ngin loi mai zuk nia a han ti chu an nui dar dara pakhat po chuan a mel tak phei khi chu ti lua in tha ka ti em po anilo a tlon tlai a tha in ka I trim hrimani ber mai a hleitling si a it om tok chawin a thau mum mat mai si a among bor pheng that zia le anau chobom len that zia mol khi du to ka phung tlak so loya ka I tak takani ti in a han soi vele a pakhat chuan ani ngot mai tu fa emozong alani hlo don ani khi lalfanumal ani boxi nei ile zong tu ma kan ot lowang le ati a ti chuan nula fel le tha ni a an riat dang te chu an soi kai zela ngun chung nunga chuan ke chu suak mura fanu so asin ka it ber jok chu min en chiang ve to thovin karinga kan lal nula Saithangpuii ang deuh boka tlon tlai tha le mai fang pian dik ani chu thu dang kamita ngat chuan lal an ni na lam chu thu dang ni se suak mura fanu so chu apum ro a na chuan fa te nu atan ka yai lo zong tak ani ati a an thir deng pa chuan chilti put mai in soi te su suak mura fanu po a that chu a tha alom ma se an pi an pu atanga tlema soi ser kai an lo ni to na hian a hre chiang te min thin hrik tir thina an ni ka ti na ni lovin mi an tun manun le an chung ko vei ken thil emaw
ribil le pian sual phar char na kong an nei ruk te kut kem nei le van ni sal khopa nun u chuak lo nei thin to thla ngat hi chu adika dik chuan an iei omalom an khwal chong tha in an ruang am po in zirma se chui ruk do lo chung kwa atanga ji chuak hi chu ka iei rutla thin an ti a ngun triali pa an ti chuan okiring fe hian Saithangpuii a thaber mai a mel thasi among azangin na azai boxi nen akut athem thiamin zaidam le fin akop boxi ani ang nula hi an tamlo ngotin karing khoilam lalfapa tlang chang turin emaw alaron cho chuak ang chu ati a chung an ti ti atang chuan ti ti danga pakai chhozelin an thlo ma chan chin te le akum le a an ram tuk le tur te chu an soya chung an ti ti chu kil khata lo thungoi reng fe te chuan alo ngai thakara zan a rei deuh don ta ka wang le ro a han lai ani awangin zolbu ka pa ho leng po chu an trin ta hloma chumi zan lai pel hlek to om vel huna chuan an tlang au pa chu zolbu ka alo lang hlol maya tlangwal mutui lai chu kai thovin hei le nau te u kan lalpan kho then oma tir du na cheu anei thut maya ka khotlangwal tlom ngai ten min kal sakse ka du mange ati a kal thei tur tu emaw inom chuan in kalma in lal ina enge atir du na cheu ngai changin in local don nia ti in zolbuk riak tlangwal te chu tu tibik chuang lovin an tlom ngai na ange na khuwa chu athimin ruapuila abuakin abotlor tlor reng mai boxi a an tlang au thom hria tlangwal tlom ngai lo then khat chu ama po a nari leilo muhil nget ni om fathanin an nar der tlur hloma tlang au thom po chu lo hredu bar toma an om lova fe te ero chu tlang au pan zolbuk kongka ara arik rualin ambut mun atang chuan athu chuak ngala tlang au pan asoi zo ma in lal in lampanin akal ngala lal ina chuan lalpa lalnu an fanu Saithangpuii le an upamin ber hrat lian chu an lo oma an lalpan fe te a amu vele chuan fe te nangma chawem ni local ti in alo zot vara fe te chuan ka hrelo midang pu an lo kalang chumo ke chu tlang awin aron soi vele tu dangma zai lovin karon ar ko chu aringot maya enge poi hai omta kapu kal ngal atul ani chuan ma ni po in ka kal mai talong kalpui nei kher angayam ni ati a lalpa chuan tlangwal dangte local ve an om nge om lo ngai chan ri adu rilruk awang chuan tikhan lo thori phot mai te ati a fe te chu tap ai zem ngengin athungoi taran maya nakin loka chuan tlang au chu ama chawin alo luta lalpa chuan tlangwal dang tu ma local an om nange ti in alo zota tlang au chuan omri lo kapu tlangwal pakhat chuan fe te a akal to chuan ato kalom hetiang zan khothim lutuk noya te zong atira in tir ngai lo ati a chutia ati lai chuan tlangwal pahnih chu local tumin anin siam mek boka ma se an ni vek chuan kaldu su tun ang zan khotai reka engpoi haima anei lawang a in ti lalwang mai ani ti a akhapa wangin an local talawani ati a lal chuan ani le tu tenge local ve tum chu ti in azota tlang au chuan than u ka le do hleya ti in achanga lalpa chuan ani le tunge kalphal lo tu chu ti in azot le a tlang au chuan zanthim hnuaya ngang ani a arol atang chuan sang tuala rol ni in ka hria bazar lamamu ani a ka hre chiang chi a theilo ani ati a fe te chuan tlang au lo kir le nu chuan kapu khoilama nge kalna tur chu kalman mo atul lowem ni ti in a han zot le a lalpa chuan ngun linga khuwa bolpuya kalatul thut maya engdang wang ma a trul anilova keima bengwar lo le ni khwa lo wang chawani a ihriat angin nikuma kantang tram awang khan ve bur khon nan kasilai le dar khuang kha zakham nana mangin bolpuilal ne na kan hnutchhiahta kha ani a kanin tiam danin kumin vok niak zon thla aral ma a kan tlan le thei chuan lakir le mai tur ani a pathian zara hei tlan le thei din muna kan ding mai ni lovin silai dang le dar khuang thatak mai anu a kanei le tak hian min mang hil tira nichina kapon chuakin
vok niak zon thla aral trep ti ka hre chuaka ti chuan a zanah chu kan zakham na chu la chuaka tlan rum ka du ta a chu tlan sum chu kenga ngun linga bol pui pan ngal wang tur ka mamo ta tu ta lom male ati a chuta fe te chuan ani le kapu kakal don ani chuan tlan sum chu min pela kakal ta nge ti pa chuan athowa lalpa chuan kalom ngot mai fe te khoya ma kaltrul na ka nei tak lo ngun linga hne na ka zakham na da kha chu kala chuak le dai to e ka khuwa hian tlangwal zol buk loi pon thua khai ngat zanu fa ai tam in oma tlangwal tlom ngai le huai sen tak po in nilom ti ka hria keile ka upa te po hian tlangwal huai sen no puidom tur chuang hresang lo khopin in fak oma ma se chung ka khodai ngul te rau zinga po chuan ar pui mai anga in chen threm thei zong ani lawani hi chung mi chuan om zinga chuan tunge filora lalle akhwa le tuitan tunge in pe huai ngam berti ka hria du wang chawin trulowa karon ko boi mai che ani tuna zong keile ka khwa te tana dingam chu tunge ni ka hreta fete tuna zong tunge ini ka hre chiang ta ache kamit mu a nge in lan tir ta a athlamuan thlake hetiang tur hi ani renga sin kan huai sen na hi then rualte chungtlak nan ni lovin lalle aram tan khotlang le kan tu le fa te tan kan huai tur ani renga ni tlangwal tam tak hi zong ma ni khozola an ui pui huaya an huai sen na chuan tui khural kai phak lovin then khat laka an lo phai na riam ve ringot thin hi khotlang tinuam lo tu an tling renga ni alom ome thangboi zufang tuitling kha fenthlir khatin ron thlit sakla insela zumule ro se ati a fete chuan in lo atum el tiang po in lalpa chuan in lo chu phal hek lo le ti chuan lalfanu Saithangpuii chuan fenthlir lian her hor tak mai hian khat leng longin zufang tuitling chu a thlit saka a in zo a zolbuk lam chu apan le ta a fete chua nu chuan darzo lalpa chuan kan khuwa hian lal khuwa le tuitana in pezo tlangwal pakhat chau animo lo om ni ngai le avan za thak ngain avan thlamuan thak ngai lo te reng em chungah pathianin za ngain bok khupin min thira tite hian dola lovin kan om lau po a chuti phei chu ni lo se dar zo khwa chu kan lo triau lo chau ani hi le ti in a khwa te laka a vui thu le a sit thu chu a soya lal upa rat lian chuan ani ngot mai keini I upa te thiam lo tak po hi ani ma na tlangwal ril ru fui thazong le an tha tho na tur zongin kan fin chu lo wang chepo ani ma na le adik takin kan wal upa nei ve kan upa fapa sang tu la te ang te po hi I upa lian munga fapa ngei ani a tlangwal chuan om deuh tur le ama khum tur dewa piang I chik zel mai mi sei lei po thlak tum ta reng upa fapa apumpa amel po hi ka mu pe nek to lawania ati ngau maya lalpa chuan ani ngot mai hetia mi chip chu zong lira thian te laka lei alian fo mai hi zong alamol phowanga ti nia hanti vak donila kan upa fapa te ani ang loisi a ma se hetia mi tluang tai ta reng chi hi zong an muingil ngai haulo tuna chuan kan thre chiang to alom dar zo khuwa hian kan laka in pe zo tlangwal pakhat chau an om ti kan hreta a trong kholo ni su se mikol sakol ton tur kan nei mai em lowanga ti te a bu balmira kumtin bu hop khop kan thara pangdam te a kan om thei hi chuan ilom tok mai te ang ati a upa chuan keizong kalom thei hau lo khothen om phei chuan min ria se pon fen min fen tira sin an na pang aza in ka zak tlok mai aral mong le a chau hian an pawh an ti khawa a huk muna le dola khun a lo thlena khup le zul tur ti hriat sa reng hlom si an wal upa fak om deuh zoka an ngai la hi mo mang ti angin ama awangin mai kan khap zingin dowan kan kai mo heklo kan khotlang wal ho zet chu lung an ti zingin khuwa an ti war lo nge mai heti em hian an dua yang ti ngai na reng ka hre phak lo fe te phei chu om lo se tlangwal om lo khuwa ang hrim kan ni don ani hi ti in cham thin rimin avai bel don se chung chuan apak seka
po chiat lai ani a lo sul po an ho ma le to a fe te chung ero chu an tul kum tak ani thunga wangin mi lo zo ruala zo man lo lovin lu le tin an tang thunga lom po nei ngam lovin le mi ho rual po a hong ve man lovin nitlawan voi tak mevin an bur ngar ni tin maya ni khat chu khua an hai deuh bok nen an hot lai le zual hle maya an lo sul chu an u nau za chawin an kala chuti lai chuan sa an nai dewa wangin fe te chuan a farnu te chu kalsan du lovin silai apu a nu adala chado chul an thlen chuan kho chekara nitla tur kol chu a sen phut maya chuti lai chuan kong chaka ribak hi a han ria a fe te chuan ngun taka bengchi in angai tharu rana a farnu te ero chu an ti tui ema wangin engri ma retur an nilo a kha tokin kong chaka chuan arile bak thin fe te chuan chu thom chu eng thom nge ani a hai hau lo na a farnu te ero chuan an riat ve lo awangin a ril du kher hlei lova ril an ne in an re ve palang ti a hlau zoka a hlau ang nge in a chang chi anula chuan chu ka u kong chaka rile bak thin chu enge ni ngai ti in phok takin azot le ta ngala ma se fe te chuan che pa ni chu atim maya ma se fe te chuan che patlan thom ani lo zia a re chiang khop mai nakina chuan tlang an chuak ta a nidanga an chol zia thin na ni ma se chumini chuan atlai to em wangin toy khot lai to lovin zunram an thiar zoka fe te chuan fangma pakhat avela an din leknu a kal an han siam le don lai tak chuan ral le lam titi lal lei pui lui korte ruama se on rong chu an ria a ma se an tan eng han ti thei ni si heklo man mo takin an kalta sau sawa in an thlen chuan zan ri ei re lai tak ani a se on thom an riat na lai mun chu an thir deng setla thin na lai ani awangin fe te chuan bengwar chua in thir deng kom chaka an kal lai chuan se on thom an riat thu chu hrilin alut koi zoka chumi zan chuan sial chu tual laia an bok khup maya thir deng pa chuan a sial chu akim le kim lo an endan dana a se patuai khuang kan rual zandanga hong zia thin chumi zana hong ve ta lo chuan angai ati thata lo hle mai an lo sul hongin an thil riat sapui nai thu chu hril turin fe te zan ri ei kham chu lal ina akala lal ina a om lai chuan lal van lung ura om thin lal boy mol vom ranga tumong hial beng ve to ro hrimanupui rivungi na thu an ron hrila ro hrimanupui chu chumini po chuan an na la in leipuya akal nge a akhua asikhong in a thleng chu abiak lei thei lo zui ta ruai ani ome ni kho hremu mal lova chutia om ta ka chuan an pu te chung chu an ron ko ta hi alo ni a chutia mang anga an ron ko ta hial si a chuan lalfanu Saithangpuii chu kaltumin ain siam ta ngala fe te ne na chuan fe te len du na dang inei lo chuan local ve ta che hetiang dam lo na deu boy som hi ka zei lo riau maya men lai chung chuan min men pui ve ang chu male ti in asoma fe te chuan nial phal lo ril ru tak chungin Saithangpuii in siam chu angak ve ta a andam lo chu rin ai da in alo na maya fe te le Saithangpuii tan po mutsan le mai chi ozong ani lo awangin an meng ve ta maya khowar don nai thingchang war lai chuan a hrilhfiah ta aka a chat thla chu ani tamaya leilung alang ri riai ti a chuan fe te le tleirol pakhat chu molian pui lama leina rila zual kowin an kal dona an kal ma chuan an chung te hne na zual ko tura an kal thu lo hril turin fe te chuan Saithangpuii chu a cha a ti chuan fe te pahnih chu molian pui panin varjiana an kal ta wanga chumini chuan mithi awangin fe thei po ani talova mithi omni chu thir deng te chung chuan an sial zon na rem changa mangin fe te hril ang nge in an ring thar kong tlang chho ep chia lal lei pui hlui korte ruama chuan thir deng se te chu sakein alo se nge ya ma se ei mu mal lovin atluk muna alo kalsan le maya chu wang chuan sakei chuan asa se chu aron lam le ngei ringin arwang po hlom ri lovin kar an chuan nan ta ani